pi pu te hun laya zai thiam beran soi thin buizo vahi chong tui namani a chong tui ho chong tui munan om lain buizo vahian tuala ron chai ve tana a mel chiat ba ka pate kher khor tak mai la ni zuya chu mai ba ka mai thai fa ala ni le zela a mel chiat ema wangin a tual chai pui no pang ho po chuan an chainom na thin hle a inti thainan te an mangin kompo hi ang kom thadu ngai lova thenrual po pol mang lovin ama ina te vel ve mai thina no pang zak zum le doi zep tak mai la ni zui bok nen a thin han ti ur deuh te po engtin ma ati zui ngam ngai lova tuma akhing ngam ngai lovani a mel chiat ema wanga thian kom tur po nei fum fe ngai lo ni ma se lung del lo thing del lo ni ta fam chule aron tleirol chuak ve ta a tleirol ti eng le marnal po nei chuang hek lo mi te fiam tu tho na le kam chet leu na ber ron ni chau ta zela chung hun lai chuan a zai thiam zia chun lo hre tran ta a zai thiam zia hi soina siak lova a zai hian mi hip theina makdang lam tak mai aneya a zai ri hre phak to phot chuan ngai thlalovin an chhuah phal ngai lo an thin lung chunga hian thing thu ang main amu hian amut veng mai thina ni buizawa a zai don chuan von tur thatok tak nei lok hi angai ngei thina von tur nei lova ngai thlak mai chi ani lo a zai khan mi a em thina wangin tha te hi a zoi zo veka an tluruai mai thina ni anti a zai hian thlia ko theya ni sensa noya a zai te hian thlia ron tho hewa thlansa te hi aron chem daya ha te po hi adam song thina ni mel chele ma sela nula te hian lo mata nan du thei hle a chun ni sensa noya zai tur le thlifim ko turin an du hle thina ni lo an han thlova ni asarum ruta chola hal huam boka thlifim tle tur om hek lo hoina lama pianga lai king bel ro mu tur oma thom no in a khu phak bak tak salang thei chin chuan rong dang apuwata adum sen chual maya chu tiang huna chuan alom nu ten buizawa hi an mamo ta thina ni malai chol anan neya thlan tuini se aluang far zoi zoya lom nu ten buizo nang thlifim hang ko ro le an han tia buizawa zai ma chuan ara chan le dom tur ten han siam thainan dom ta fara chuta le buizawa chuan ama la phu le thluk siam nge mai chu asatawang wanga chun ni sensarum rut noya po thlifim ron thota heu maya thlansa te po chu aron chem dai songa azai ri moi taka wangin thin lung liam thlengin adam songa na tho po anuam le zual thina ni zai thiamin azai in mi te ne theile ma sela a mel chiat ema wang hian nula te chuan an lung ten tlat zela han ngai zongin han du ve deuh don hial thin ma sela a mel mol mai hian na ti bam le thina ni azai ero tu ma hian an ngai thlakham theilova a mel ero tu ma nan mu pei lo ani ber mai chuni sensa noya an bula fe tur chuan buizawa hi du lo an om lo hial ome ma se fura lo ni a kho che noya ero tu ma abula chuan an bung thale pe ngai lova chofak don te hian a melan mu pe lo wangin thlam noyan chol tir bik thina ruwa sur buan laya ama chawa thlam noya chol bik thin te chuan a hring nun kho har tak chu azem thuk le thina lungleng em mai a chan to ka lung oi zo lo ani zia an sa chuak veng mai te chu a thian te thlam chung om ho lo in ring ve man lo te chu an tlu thal top thina ni vai khat chu chong tuya an om tir lai hian chiau luya ngoi do zai an rela zolbu ka valu paten anan soi hot vela lalle upa te beng chu alo thlenga annin khun khan takin rawan han rel ta a engtin nge kan hlo tlin theyang tin
ngun thluk takan ngai tua nuwa chin chang hredeu walu pate chu an han ron le te a an ngoi do na mun tur te khoilai a hian nge do ila thang ti in lo en ti thlai turin lam kalte an han in tir ma sa a an lam kal tir te lo ho nuwa an thuron hon da na zira rem ruat turin lal le upa ho chu an thu khom le ta a zan nga zet ria ka ngoi do za in rel ta a tlang awin ngoi do tur thu chu an aw ta le khotlang in an ti ti pui ber ani zui ta nga la heti hun lai hian buizawa zai thiam zia chu athang na sa to hle a kal ve lo se ti tu tam tak om ma se lal thu angin apa chuaka kal turani wangin buizawa kal ve tur po chu andang zo lova akal ve an rem ti lo na ber po alung leng hi zayanga a thian ten na an thok thei lo zawang ti an hlo wang ani chu wang ngota in dan thu om hek su wal upa then khat rem ti vak lo chungin akal ve ta a an ngoi do tum na mun an thleng ta a ngoi do na muna tak chuan buizawa chu akal ve an phal lova bu kan nga tir ta a buizawa bu ngak chu akhuwa har thei hle maya an na tho na muna kalve an rem ti lo wangin ain sum tranga ni chuan ain sum zo tangang lova a thian te na thok chu awa thlir ve ta a chutia a thian te na thok a thlir reng lai chuan angai zong nei ve thin te chu ngai tu chuaka a tlei rol chuak ngai zong an kom char nula aruk te angai zon ve em ani po in ngai zong ve nge ya hriat voi tam tak alo rim ve to thinin pasala nei san dan te chumi nuwa tui khur veng nula nen rei takanin kop nuwa pasala nei san le tak dan te aral khat ngai zon ve em ten pasalan nei san dan te chung zong chu an ngai tu chuaka angai zong te pasal nei tur mit tui le nap tui nen po a adan theilo dan te chuan alunga tileng thara chuti lain luya sanga an dan vel dan te chung zong chu lungleng tak main an don ko pa alungleng om ngai na shelo chu arum ta der maya in ring man lo lekin ruwa tham lo la a phua chuaka ama la thluk nei sa alo sak fau to zailam hla ngei main asa chuak ta a luya lim nga aswara kandan thadang khiang oi kadang zo love tin an chama asa phone ta hler maya chuta le a thian te ril ru chu ala peng ta thuaya na po an thok hlei thei ta hlom lova an hlo thon ang nge in thil chu thleng ta tlangwal le pathloi then khat lungleng thei deuh te chuan na tho zai po rel hlei thei lovin lui kama chuan an thu zoi tangiel hloma ngar hem na hmuna akal ve chuan azayanga tlangwal ho lung atileng zual palang ti an hlo wanga bukan nga tir chan zong chu aron chok cheta vek maya upathen khat chuan zai to lo turin an hantina a buizawa lungleng in sum zo lo chu apo hian apuak pok to mai si a ti luina a handan chi zia zang la ani box si lo lunglen na in thua thip chu vauzam mai chi la ani hek lo upaten buklama kirle wat to tia an soi kat dot chung po in tuipui luang chuak len lungchir lovin thangi un len lunga chiran ti anti zui le rama tlangwal lungleng zual deuh ten du tho takin an lo zom vara la changan shila an zai lam ta so maya chuti lai chuan pathloi pakhat lungleng box si in sum tang chuan angar hem lai po chu angai tu hlei theilawa a hem thel ta peka alo von tu khu pa tak mai chuan zakaw mevin a hem ta bur maya chuta zet zong ti ngai na om ta lo an lungleng in so zoi zo nen an lo in ti hliam vei bok nen ngoi po chu do zo lovin upaten ho an rot tangota buizawa zai thiam wanga ngoi po an do zo thei ta lo chu an soi ta huai maya buizawa chuan a ming than pha ta hle a hemikum hi chuan ngoi po an do lo kum tluan ta ni buizawa zai thiam zia chu mi ten soi huai thin ma sela anu chuan a oi du tlat lova chuti takin buya hi azai thiam hleilonge mi ten an mu si te ma wang hian ti nom na nan mai an soi thin ani ang
ati tlata buizawa zai thiam zia an soi a hriat chang te hian alo thin urpui hle thina buizawa zai thiam wanga ngoi do an han thul ngot te phei chu a oi lo le zuala mi ten a zai thiam thu an soi fo thina wangin kan fia te rengang atiril ruveta a voi khat chu buizawa lom roi ni in buizawa nu chu a fe ve a lo an han thlenga an bung don ta a buizawa nu chuan buya mi ten i zai thiam thu hi an soin soya i zai la chu kala hre ve ngai si lova tun tum chu i zai thiam zia ka hre ve du tlat mai atita a buizawa la chu a zai mai du bik lova chu ta le anu chuan i zai ma chu ka bung lovang atita tlat maya buizawa la chuan chu tia han zai ngot mai chu adu bik si lova a zai du lok lova rei tok tak na thok lova an din khom lai nu chuan buizawa chu zai turina in buat sai ta a alom te ho chuan ti dang lamin anom le don ti an hriat lok awangin thingbul von turem chang an muang ang te chu an von taran hloma buizawa nu chu thingbul rem chang von ve turin an tia nima sela von ve du chuang lova chu ta le buizawa chu arum tan ta dera zai tuma an lai chuan an wawa thing tang ro che ro pa chuan thu ro hi aron fu chata aron sham ta kara buizawa chuan thu ro chu thlir chungin ruwa tham lo hla aron cham chuaka a hla thluk pakhat ni len zai thlukin an satamaya ka wawa thu wa te i sham lai bang te o keipo lal ngau nga ya ka trani tame a han ti tamaya chu ta le alom te hola chu an tha zoi zawa thingbul vuanin an thuding zoi ngiai hloma chakna reng nei lo ang mai hian buizawa zai lai chu an thlira a then ka chip na chang hrelovin an hoi ang hau renga a then an butlat tlata mit khap na chang po hrelovin an meng ariai hloma chuti lai chuan buizawa nu chu thingbul vuana tan mun te lo siam lok ve hek lo atha han zoi thut kha inveng man hek lo le alum ta a lola chu a oi ang reng si a lo mong thleng rokin alum ta a apon fen te la chu atla sang rem ruma buizawa chuan man mo takin anu lum chu zuya apon fen te chu chara anu bula zu thlen chuan kanu engei an ina em ti pa in anu pon fen chu a pe a anu chuan engdanga chang lovin apon fen chu fen that mol pa hian buizawa bana chuan a vuana buya keini angte chu min du ve om si lova alo ti a buizawa chuan makti mel takin anu chu ena du lo han soi turem ni kan ni le idama nai nei lo chuan tero thlam lamai chhawat te angkhai kan thian te ho po an lo hril hai reil tukange ati a ti chuan buizawa nu chuan a fapa zai thiam zia chu alo hre ta a chu ti tak maya a fapa lo zai thiam chu makati in alom em maya chofa khama a fapa lo zai thiam em awangin a ho pui ta hloma buizawa hi a zai thiam mai ni lovin la phua te po hi a thiam le zela la phua mai ba kha a thlu kala siam thiam em zui boka a hla te hi sakanduamin a hun lai na chuan nula tlangwal te tuipui berani a chu mai ba ka no panga tanga pitar putar te thlengin an tuipuya lalle upalam ten an ngai lu thiam em boka kut ni wang thla te hian buizawa chuan a zai thiam le a hla phua thiam awangin choi moina no puipo adom fo thina ni a zai thiam le hla phua thiam na te chuan khovel deng chuak ma se nupui ture ro a muzau meu lova lom turte ero a mu thei hle thunga kum tin mai hian lomatan som tu hi pani pathum lom sen lo a mu thin ti hian hla phua hiala kasak mela chungkhwa ma dur sela thaya ti lo lom lai ka mel ma inom love ti in arum der thin azai in thlifim kau thei miau hek chuni sensa noya po azai me hi chuan thlifi malo thole her thina an ha po adam le song thina ni chung chu la join
thapui valne ma milom ro chung tu ni sa tor lawang che kaza in thlangkor thli a au thine ati hiala ni sensa hnuaya chuan buizawa chu lom man hla tak mai hi ni a alom ten nuam an ti em thin chu tiang chu ni bok ma se amel chiat em awangin amel mu chu alom te chuan an ning thina ruah sur chang te hian thlam chunga a chol ve te hi an rem ti ve ta thin lova thlam hnuaya an tom tir thin ani thlam hnuai atang chuan buizawa lungleng le thin urbok si chu azai tamai thina thlam chunga a om ve phal lo ho chu an thal peng phung mai thina buizo lo lut ve mai te ti in an aw le ruai thina ni aza in mi a hne thei em awang hian buizawa chuan nuama ti in a wan pui ve le thina fiam thu tho nan te po amang thin nula thing phur a zui chang te hian anin tran lai tak te hi a zai du hun ani a an zai to chuan an thing phur tur nen anin bin le thak thak thina oi buya buizo lo zai ri te su an ti khur dar thina chong tui munan om lai hian zai le la man warin kut po an mang na sa le thin kum khat chu kumdang zong a in bu le balama an hausa zai le lam war tak mai an lo ni bok nen chap char ku tan mang tur chu an urlok na sa le a chap char ku lo thlen ma dai pol kut an man lai tang to in an urloka pol kut chu no pang pol bi ka ngai ni ma se nula tlangwal te hlei in do man ti emoti mai tur ani a chap char kut kan man hun chuan anuam don mang te ti chungin an lo chai loka chap char kut kan man hun chuan sial ka chun do ne ti in an lalina puang boka mual kil bai al liak pha pathen khat jinga khuang choi tum an om nual boka chap char kut lo thleng tur chu a ur hian an ur lut thi ni ngota nula tlangwal ho chu sathing zar tur boipuin an man hlel hle boka nu le pa ni se kut nia kan zube la thlum lo bik dange tin an man hlel boka lal le upa te ho ni se lalina chap char kut lo thleng tur ur lokin anin mukhom deuh reng boka kan lal nu zu nge thlum tu upa zubel nge thlum tui tha ti reng in an lo man hlel ve boka vengkel til le venglai lumpo adang chuang hek lo palung leng thei deuh le pathloi lung leng hi anin sul pel zut renga zan khua in lung leng zai thom le khuang ri a re lo ani ber mai mun tina anin thum ron tlut to mai ani kil tina buizawa hlan tui pui bera ni len zai la chu ni len zai tak an chantira an kut man chu nuaman tin an tui khopa sial le voktal an om deuh reng boka ban na chang po an hrelawa kumalo thara ei turan nei mang talawa an khuwa chu an traidar alo ngai ta hialani chong tuya tang chuan buizawa te chung kwa po mitam jok te hnung zuin thlang an ron tla ve ta zela not van lai phai kianga chong tui hmuna te mui fang tlang chong tui hmuna te chong tui ho chu anon in suan zela anom na hmun hlui te chuan an hming aron puthata zela hemi hnu hian buizawa chu rei eka te is phai lenga te ron om thla zela heng hun lai po hian buizawa chuan hla phua zel boka voi khat chu zolbu ka pa le tlangwal rual an om khom lain ruwa pui ron sur chiama chuti lai chuan buizawa po kil khata lo thungoi ve rana a rei tak dewa chuan a thian te ti chu zom hlei thei lovin alung len na le ama a in khongai na chu aron zuala zolbuk bathlara chuan a vadinga alung leng in sum zo lo chuan ruwa sur buan chu thlir chungin ruwa tham lo hla an cham chuaka khuang ruwa lo sur lian kho chiar buka changna lo her mi u ngai inge antia mi tui far zung chungin azai tamaya chuta le zolbu ka om ho thin lung chu a hne ta hle maya buizawa hla sa chuan anzai ta chiam maya nileng zan khuwa in anzai tamaya ni heng hun lai hian tun ma a an ngai lut em thin korofen thi chu mi ten an ngai hlu tamang lova
lal nula le mitrafa te phei chuan an or thadu tamang lova buizawa chuan korfen thi le ama chu in te khina la a phuata hiala korfen thi le ka mel ma chul sela ka zai chul lawang khuaraya atia korfen thi pon alar thar le pha le ani buizawa chu alo upaveta deva azai tlem ta tial tiala ahun top lama azai mi ten an soire theilo pakhat chu is phaileng khobula khian ani is phaileng khobula hian voi khat chu buizawa lungleng hi sunhlukunga alona du tho tak main azai room ta hler hler maya azai chuan thlifi makova thli aron thota her maya sunlu na te chu aron chem tril ta era buizawa zaina sunlukung hi tun thlengin hmu tur ala om man ti